Doktor kabira hi doktor mi zai thiam tak ni ma se zungol vei ania na akal lo chuan rui thevel mai in zu chu chowa a ring ani bera tlai thak tur aya tlai rui tur eng tomi ani wang chuan nam ni lenga ani bera chung ko hausa tak atranga seilian ni ma se meichia angai saklo ma meichia ai chuan zu khat du zokin angai tuana hi zu hlir ania ami ze makle danglam taka wang chuan anu pui hol ve do po chuan rapin anin zui shrep nuwa kabir chuan athena zu adu ema wang chuan thian po kom tam lovin nar so po chuan an hlau thin viau maya zu ringot angai tua wang chuan zuming alam na lama a mui po zum zovin kabira hi ache boi thei viau maya mi zai chu ne hlema se in lama chuan movie en pa in zu a in renga a hun kal to chu zan tin ngai tu thinin kabira hi engwanga zungol veinge ani kan thlir ho don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u kabira hi lekha thiam thei tak ni in an steta doctor zirna thabera chuan a in ziak tlinga lekha athiam ba ka infiam na lam chu ti thei ve hle in doctor thatak ni chu atum ve a an medical college sa chuan senior most ani ba ka alar berpol ania alar ema wang chuan mei chelam pon hreve zelin luthar te chuan an tlon thei viau maya kabira te chu in khelin an tumpui te chu an phakar hlom viau maya kabira chuan an phakar ve mai turti chu changchoin anin khelpui te nen chuan anin sual titia an tim chuan hena changin kabira chu kut an thak masa a kabira thinrim chuan sual let ve in an refi chop chuan a soi sa hrepa in suala thiam pa ka chak ve hle in tuma in andang theilova kabira chuan a thinrim na thunun theilovin mi kut a thak na sat ema wang chuan an director chuan kovin ngai dam dil na ron ziakla kan ngai damang che iziak lawani chuan kan hot chuang che tia hrilin kabira chuan mi ngai dam dilai chuan no chuani po ka du zok ti in achanga kabira hi mithiam ni ma se alulul ve khop mai kabira chuan ngai dam dina lekha azi alowa wang chuan college chuasan tumin an medical college sa chuan ron luthar an oma kabira chuan meiche ho chu lo thlek wangwangin mel thati deuh hi aneya a meiche mu chu hriat chian achak ema wangin din hena chuan ngai dam dil na ziakin a zirlai chu a chhun zom le don ani kabira chuan luthar zinga a star ngal meichia chu zongin hriat chian achak viau maya a zonta ka chuan mungalin ron luthar chu priti ania kabira chuan mel thati hle in azuna awai ngala priti chuan za taka enin senior kabira chuan chai thluk nge atuma an medical college chu nuam ti tharin apa chuan aron khola in junior ron luthar zinga khan kan hnuaya na thok fanu aron lut ve a thatakin lo en kol roti in kabira chu aron hrila kabira pon ole tia lo changin priti ile apa chuan an ron muwa apa soikha priti ilo ni in kabira chuan thatakin an bia a kabira hi mei ziala zu ka wangin priti ipa chuan angai sual viau maya a fanu mel hriat om chun kabira chu tlangwal sual tak ani ring ma se apu te fapa ani wang chuan betche chuang lovin kabira le priti ipo anin mel hriat ve ta ani priti chu an college sa in sual huai ber kabiran akei pui sahawa wang chuan an hlau ruveka priti poi soi chu an vaya an hlawa wang chuan priti chuan kabira mi zia tur chu a hrethiam maya kabira chuan a changban vila wang chuan priti pon angai na tran ve a kabira chuan engkim zirtirin abianga te achuka priti hi meiche zakzum tak ani wangin angoi mai thina bialpa ala nei ngai lowa wang chuan kabira po du vetranin kabira ti dan ang chuan a om mol topa
kabira chuan akal na hmuna pianga zuin Priti iril ru ne chu atum viau maya achul nel ema wang chuan Priti ipon du vetranin kabira chuan alen chua pui thina Priti ipon adu thu shil lo ma se kabiran avil ne ema wang chuan kabira chi angai tu ve to in kabira hian Priti hi chu atum big reng lo hun na liama holi thlengin kabir te college pon nuam takin an mang ve a thian te nen chuan mang na sa ve hle in kabir chuan kho la donga Priti tra thu an ron shrila wang chuan thin rim hle in Priti omna chu apan ngal vata Priti ne na vatlen chuan adu lo chung ronga an lo vom baka zirlai then khat chuan an lo chainom na ti kabir chuan a hria a kabir chu thin rim hle in Priti ilo chai tu te chu azong nga la football an khel pui te kha an ni ti hria in a bultum tu pa chu a soi sa hrepa kabir chuan hnek hrepin a that mayang ti hlau om khopin a soi sana sa a kabir chuan misual boss ne na chuan Priti hi ka mangaya atan eng po ka huam chu wang chuan voi khatma lo chai boi to su tia hrilin Priti po chu a hlim viau maya kabir nen chuan in ko in Priti ipon a mangai thula hril lo ma se kabir chu adu takzet to ani hun pa nga ya chuan zungol ve kabir chu a thiam pa siwa chuan ron mu in kabir hian a doctor ni na license kunga chung a hlowa a thiam pa chuan zung heila in siam tharo meiche pakhat wang maya nun ti chetura tan chuan I ui om e mai ti in an hrila kabir chuan mangai na awanga ka torna hi adam theilo alom tia changin an chialo thil lo ti fai chu ti hlawin a vaka kabir hian a mangai ber chanin a hnung tol zongin hun a mang ani hun kal towa chuan Priti in a ketina in kabir chuan a en kol ngal vata Priti hi anu chi ni ve in aturna viau maya kea akal theilowa wang chuan kabiran en kol topin angai sak viau maya Priti inen chuan room khata dun fovin Priti ipon a mangai to a kabir nen chuan in kisin in hollow na chu anin stratuta an zo nu chuan kabir po hlim ve hle in a bial nu in apar moina ahlana wang chuan chung rila a hlim venga kabir hian Priti hi mangai ve hle in nupuya ni nge atum bok hun le ni aliama Priti le kabira chu in ngai zong chhozelin anin kop chota engkim anti duna wang chuan Priti ipon mangai zual tolin kabir tel lovin aom thei to lova kabir chuan azir lai zo to in doctor pa ngai ani ve to dona an college sa chu san to dona wang chuan Priti chu lo lungai lokin kabir tel lova chu a hupur viau maya Priti chuan itel lovin ka om thei don em ni tia zotin kabir chuan kanin mulevat dona lom tia changin zan hnung chu in thlel takin an mang duhna kabir chuan thil dang zirle tumin Priti inen chuan arin mu thei to don lova Priti chuan rin om takin lo om ro o ke chu itan ka om rengang tia hrilin kabir nen chuan in mule turin an om hranga hun le ni liamin Priti chuan kabir angai thei viau maya angai ema wang chuan va mu in kabir pon alo ngai ve thova anin mu to hi chuan rem lo po soi lovin an bunghal top thina anin mangai to ema wang chuan an zirlai an zo huna in nei an tumbok hun le ni liamin kabir le Priti chuan an zirlai zovin an ni tum chu an ni ve to a kabir chuan a unau pa nu pui nei na chuan Priti ruai tumin Priti te in chu avapana Priti ipon lo ngai ve hle in kabir chuan Priti inu hne na in nei na lama in fanu hi ka hruai theiang em ti in andila nu ber chuan Priti pa lo ho huna pa berbula idil don ye tia changin kabir le Priti chu pona anin koma kabir chuan mui arep zodona lom ti in Priti chu anduta
chutia aning kis lai chuan priti iparon kal thutin kabir laka chuan a thin rim viau maya walau lutuka ka fanu ikis le tia hawin kabir chu an benga anin chu san hal tura hrilin kabir chuan ado topa priti nena chuan karing kar thu hi ipalo hrilla an rem lawani chuan keima min thlang ro tia hrilin thin rim takin an in lama a khota ani kabir chuan apale a una pa nena chuan priti inen an chanchin chu hrilin priti ipa ina ti dan chu a hril veka pa ber chuan malak vak dan hrelovin anu kabira pi thuron lamai tur chuan kabira chu an hrila api chuan onem takati ti puin priti chu I hmangai takzetani chuan inei theinan thei top chuata che chutilo chuan I chan mayang anu le pa te po thatakin va belela hmangai na hian engkim ati theialom ti in an hrila priti chu kabir te ina ron lengin an chanchin chu pi ber an hril veka pi ber chuan inin hmangai takzetani chuan inin nei theinan thei top chuula khuanu ruat in ni chuan inin nei thei mayang ti in an hrila priti le kabir chu in konfa le in priti chuan khongai takin thinrim vak vak to lola I thinrim I hlau om thei si tia hrilin anu le pa chu thataka dor le tur chuan an nge na kabira chuan priti thuron chu lo pomin priti pa chu biak atum le ta ani kabira chuan priti ite in thleng le to in priti chuan ilama ka trangtlat dona lom tia hrilin priti inu le pate chu andora kabira chuan an fanu chu thataka a en kol thei tur thu hrilin nupuya tan chuan in ngai tlom takin an dila priti ipa chuan nang ang tlangwal zom tholituk mi zana chang po hrelo tan kan fanu hi kan phallo chuwang chuan honal nal ro ti in alo hnola kabira chuan dilna saviau ma se pa ber chuan a rem ti lawa wangin kabira hnena chuan priti pasal turan zon mek thu soin priti chu pasal nei tiran tum thu an hrila kabir chu tlom vongvongin priti pa thu soya wang chuan a ril ru ana viau maya in fanu hi ka du ngoi ngoi bik hleinem in du phot chuan pasal nei tir ta cheuti in atong na ve viau maya priti in du trapa chuan kan compound hi chuasan hal roti in kabira chu kuthak antuma kabira chu in thiar fi hlimin thinrim takin a oma priti chuan ka zui homayang che itel lovin ka om thei hleinem ti in kabira chu zui homai antuma kabira chuan ni love ipa in remati ma chuan ka nei thei lowang che in du lo vel hi kalak na chi ani vetla ti in priti chu ruk atum big lova kabira chuan I chungta du thu sami pa chu nei ta che I du danin omro ka then che tia an khumin mi mulai chuan an kisa priti chuan zui hotum na saviau ma se kabiran an harthlata wang chuan ti thei nei big lovin kabira chuan darka ruknuwa kathidon engpo karuyang minron ngai tu suang che tia hrilin priti awang chuan anun na lak mai atuma priti chu bengin thinrim takin a mei che hmangai chu a hosan ta ani kabira chu ho in zu a in heka damdoi rui chi chu ti hekin mutlum mai atuma priti ipon shom ti vele in a unaw nu chuan a lo fuih ve a midang chu pasala nei mai atana thatjok thu hrilin kabir nen an imbiak na chu an chiara priti chuan kami pahmangai om chun ania kabir nen hian kan lo che sual to a atan ka in hlan to ti in priti chuan an soya anu chuan izak lo e mai ti in an benga ami pahmangai kabir lo chu pasala nei thei a in ring lo ani kabira chuan rui lo dap kualin heroin chuan a in chiwa aril ruan at ema wang chuan rui chum mok tumin damdoya wang chuan ni khoshalovin amu hil renga achung te pon an kai tho theilowa wang chuan a har hun an ngak topa priti chuan kabir chu mu tumin shiltur poimo tak aneya nima sela kabira a mu an phalowa wang chuan ti thei pakhat ma nei lovin apa te thu anga pasal nei mai chu angai don ti ain rethiama kabira ain nga na la chu ni khoshalova a oma wangin priti amang ang takzet
kabira chu ni khosha lovin ni ni lai amu hil to a apa chu lung oilo hle in a unau pa karana nu pui nei na po kabira alang ve lova pa ber chuan no chua mai du ma se pi ber chu mangai taka en kolangai thu soin kabir chu aron har chuaka a thiam pa siwa chuan vo in hian priti in pasala nei don tia shrilin kabir chuan khiang oi mai atan abial nu a mangai chu a phal theilova priti chu varuk chu atumin anin neina mun rang takin apan ngal ani kabir chuan priti chu a pasal nei mange ya tlan bo pui tumin a thiam pa siwa chuan aron pha a priti te in nei na lama chuan an thian du na kalin kabir chuan priti ka mangai che pasal nei su kabula local roti in an awa priti chu lo be dong to in kabir som na chu alo nara priti chung ta chuan kabir an farnu pasal nei na ron ti boitum chu soi sa hrepin kabir chu an the chuaka a thiam pa chuan hnem ve in voi khatchia chu priti han bele la tia shrilin kabir chuan a aule a priti ipa chuan police callin kabir le siwa chu lock up an khung maka kabira u karan chuan ronbel chuakin an in lama a hruai ho a pa ber chuan a fa pa chu zil hrepin iche dan hi a thingkhop mai ti in a hnot chuaka kabir chu a thiam pa siwa bula omin zu a in na saviau maya priti pasal nei na awang chuan a tira kan muang khan doctor ni chungin kabira hi apa ngai lo ani ber mai kabira chuan doctor na chu thok ve zelin zu chu a tha theilova priti awang chuan me chedang ngai saktum to lovin na thole zu in chu na nein doctor ruinoi thei tak ania a thiam pa chuan hnem ve ma se malam pan thei chuang lovin kabir hian hun har sa a mang meka priti in pasala nei atranga thakhat aliam nu chuan zungol vei angmain zuboya atang ta ani nikhat chu film star pakhat chelo do ziah hian kabir chu ron mu in kabir en kolna chu abei seya ziah chu a mel that ema wangin an ngai saklom viau maya kabira ero chuan ngai sakran lovin dam lo ang chuan an ena ziah chuan mi pa indu tok ve tak kabira chu ngai zong halin kabira ero chuan mit mei a mu du lova ziah chuan kabira chu lem tranin hun an mang dun fowa ziah chuan ami padu zong tak kabira chu in mangai tir tumin thei top a chua ve a kabira ero chuan thian anga enin ziah laka feeling sanei lova ziah chuan azar ne ema wang chuan instratut ve trepin ziah chuan a mangai thu an rila kabira chuan stratut du le lovin meichia hian mangai na tluan thling in nei lo ti in ziah chu akal san deya priti wangin kabir hian meichia aring thei to lo ani ber mai nikhat chu kabira rui hle in a off day ania nurse chuan emergency a zaituranom thu ron hrilin damdo in lama chuan an mamo thu an hrila kabira chuan mi zai theidin huna kading lo tia changin nurse chuan thile damin karania tia hrilin kabir chuan damdoi in apana arui ema wang chuan dam lo po zai theilovin kabir chuan ti dan tur a hril topa kabir chu mual phovin alar ngal viau maya kabir chu kulchau ngalin an enkola a that nu chuan zu ngei tumin dam lo a zai theilo awang chuan tv lama kabir chu shrem ni ro seti in an puang dum duma kot lama khe san siam saka wang chuan kabir pa po aril ru ha ve hle in an fapa chu atop khoka an langai tua ve a kabir chu kot lama in lan angaya wangin a una pa karan chuan boipuin kabir chu kot lama a in lan theinan rui hlo an pe a kabir chuan ruin jachma chuan a ruya wanga adam lowa en kol theilo thu chu an soya jat chuan kumnga chunga doctor license kan sel sakin atir kan huang khan kabira chu mi beidong doctor atanga ban zungol vei alo ni ta ani kabira chuan malam pan theilovin priti pasal nei atrangin thlatam ala liam lova thlasari chung vel lekin anun chu a chheman viau maya a thiam pa siwa chuan tianga hi a thalo idu phot chuan ka farnu nu puya inei donia tia hrilin kabir chuan me chedang angai sak theilova a uinen chuan in kom chotin mi beidong kabira chu anung vel mai maya siwa chuan a pi thi thu hrilin kabir chuan a tur viau maya a pi chuan a hrethiamin a hmangai ti a hriat awang chu
chuan api vuina lama chuan kalve atuma api vuina chuan kalve in thlasari hnuwa a hole a api chu thataka thlaliamin apa chuan angai dam thu an hrila a fapa chu apui tur thu hrilin a unau te po chuan an lo lawm viau maya kabira chuan a hmulziat fain nun tharman chu antuma apa chuan chol mangin zin thovengla ilo ho khuna hna chu izong le done tia hrilin kabir po chuan alo dua chol mang tur chuan zin chuakin priti wangin kum khatling lova anun a cheman trepa nun tharman chu tumin a chol man na lama priti raipur chu mu in kabir ril ru chu anathar le a anun chiana priti chu bechak view ma se mi hraileng apai to ti chu hrathiamin betalo chuan akalsan daya anun hluya wanga tluk le ai chuan nun thar nei tumin priti omlo na hmuna chuan azin chuak le a kabir chuan priti chu la hmangai hle in du thlanna asiam suala wang chuan a in chir viau maya in chir viau ma se atlai to a wang chuan engma asiam thathei to lo ani kabira chuan cholmang zovin priti chu angai tua renga a theih hil theilowa wang chuan hmule ngei tumin a thiampa kamala chuan priti itekha anin thren le nga la lawm wazong chuaro ti in kabir chu an hrila kabira chuan priti I a hmuna pak kha vapan le nga lin priti in en chuan anin hmuwa kabira chuan ala hmangai thu hrilin priti chuan kalbo mai tur chuan an hrila priti ril runa chuan engwangin nge ka pasal nei ma khan min lo hruailo ti in kabira chu a chu achala siwa chuan kabira omdan chu hrilvekin kabira chuan raima la kanupuya tan kalapom che asin tia hrilin priti chuan ka pasal bula khan ni thum chi ka oma ka hole ta ani tuna ka fapai me khi ifa ani asin tia hrilin kabir chuan an poma priti chu nupuya tan nei tumin priti chuan voi tam tak lo kir kadua ni masela ziah in engkhan in ngai zong angin in chanchin ka hria a kalo kir ngam lo ani tia hrilin a chhungta bula om lo thu chu an hrila priti chuan kan thren om khoveng min khongai tu ten min en kola tuna hian nei engma ka nei lo tia hrilin kabir chuan a khongai viau maya priti chu nupuya tana nei ngei tumin kabira chuan a hona apa le a chhungta pon lo pom vekin kabira le priti chuan nupa angin hring nun an zo tana priti ipa pon ngai dam ron dilin engkima chia to hnuwa a in chira kabir chuan lo ngai damin a hmeichhe hmangai ber chu nupuya tana nei theih ta ani